Hello hello in tho tha em in lo dam tlang maw ka channel ah ka lo lawm loh em a chu hei tun tum chu tah han bazar ah thil ka hmuh ngai loh deuh deuh ka ei chak tak tak te leh milar te ka tawng nual mai a a hmuh nawm in ti viau ang ka video te a tir atanga tawp thleng min lo thlir sak dawn nia aw. Hei tah han bazar ah vaimim tam khawp mai sangha te pawh a awm a. Ka pi hei eng zah nge ka chem zam hi eh singkhat sang hnih heng ha chik daih hi eh va tlawm ve sangha man pawm a nih hi tui dawn lutuk luipui sangha a nia maw. Piah lawkah ar hau tak tak mai an zuar a. Helaia kawng kila thil zuar te hi pu peka te an nia pu peka pu peka te dawr a ni helai maw an ni hian thil chi hrang hrang an zuar a saw lam saw mita lei panna a ni. Eh hei ka ni te zin an lo haw tawh a ni ka fapa te te an lo an zin rei lutuk a hei an customer te pawh ah an zin rei lutuk a hei ka nu pawh saw a khuar lutuk a a hawi a hawi mai a tukin chu an lo in pho leh thei a. Hei an chhang hi a tui lutuk a hei hi puan chhe mauh an tih maw petticoat mauh hei hi engzah nge kha an ni pahnih zanga a tlawm lutuk aw saw lamah chhang ban te tahan chhang lar em em mai aw khawvel zawng zawng a chhang tui ber a thu te chu an chhir ngai lo vawi khat an thut chuanin vawi hnih thut an duh umm. Khawi ah maw in va zin kha a ni eh Aizawl khawi vengah nge in thlen a aw eh eh hei ka pi hi a chhang tih dan saw thiam le saw eh hei an lo chep sawm a aw a tui maw pi eh. Eh zin san phal chi pawh a ni lo ang tawh helai chhang hi. Eh a zin chhung pawh a zin chhung pawhin kan rawn chhawm leh deuh. Umm tahan sorry min lo fiam nasa lutuk a hei nui a za deuh lek a umm mami mami kan la lo ang a hnung lam chu a lo lang rawh se. Nunga hnu ni pawh aw a chiang tak a ni. Hei ka pi sarep hi heng hi pi eng sa nge helam hi sazuk sa tui dawn lutuk. Hei a rep tha maw in chah duh pawn a chah thei nia hei hi sakhi bawp a ni a rep tha hei sakhi bawp a tui dawn lutuk e tah han bazar ah in duh phawt chuan engtik lai pawn a lei thei reng e. U Chhuana pawh U Chhuana pawh inchawm that a tum nasa a ni hi he sangha lian deuh lei dawn ni U Chhuana'n hei khang a ei te chuanin he lamah awm a ding hei pasal tha hlir a hmuh khawm. Eee aw thar bawi leh ka nupui mian bazar a ni an lei tam tawh hle mai. Eee he lama aw eee. Eee o te ten hei uisa tui hnai deuh deuh a nei nia he hei khuanga pawh zing ṭam hnem a lo a ni ho ṭha nia eee u chaw thu pawhin lo ngai ang hei ka hmu fuh thei lo aw eee a la tlangval puan hrui eh thiam em em Hong Kong tih kha an puan ṭhuina dawr hming a nia hei ka pasangan tahan bazar ah uisa tui hnai tak tak a nei nia aw aw dar thei a ni heng ho hian zang eng a pasang a va tlawm ve singkhat sang hi tui ngawt ang le hei ka pasanga pawh hi in lo hmuh chak a reng aw a nung pawhin a theih aw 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 an nung a inlei pawn a puah sak a talh sak thei nghal chauh a ni. Naunawi pa Tahan bazar ah kan hmu fuh hlauh mai a tul thei lutuk a a vang a ni ni hi umm ani pawh hi pasal tha ania e pasal tha ni tawh lo tun chu vacancy la awl maw eh Tahan parawn ania chhiatni kan tawh chang hian Tahan eh zual ko rawn post thin tu kha ania. Tah han mai pawh a ni lo hmun hrang hranga chhiat tawk an awmin a ni hi a rawn aw umm no no-i pa a nia vacancy la awm tlangval dik tak a la ni hi aw umm a ni aw no no-i pa ka lo awm e ni dangah kan la kawm chiang ang aw. Eee hei tah han bazar ah kan pastor ka nu ka hmu fuh hlauh mai a umm in dam tawh rawh nu eee hei ka pi nen a lo bazar a ni champhai a eh mazawi te mawitei te aw ka channel te lo en fuh chuan in lo ngai ve ngawt ang eh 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 in lo en zel dawn a. Tah han bazar hi sawi leh sawi hnu ka in tawh khawm na hmun pui a nia zing karah chuanin eh aw kan ri vut vut zel mai a ni umm eh hei umm. Tihianin helai hmun hi ka sawi tawh lo ang ka channel en thin chuan in bai hat tawh viau ang. Ar sa duh tan sawtah ar fang sa zo ar dik tak lei tur a awm reng. E aw hei saih hruai hmang duh tan ka li miau le pan chhawng tui ngho lam pawh an service thei reng a ni pawh ar fang dik tak Aw zo ar thau em em mai a kawl reng a ni. Eh sangha pu sangha pui hnai tak tak mai. Umm tah han bazar ah hian awm lo a awm lo a ni umm. Sangha thar hlam lian zet zet mai. Tah han bazar helam hi kan la hmuh ngai lo aniang engti ila in hmu tawh tho ang. Bawkte zawrh ni nia dun phal lo a ka va lut tawh lo mai ang bawkte zawrh nasa maw. Hei ka pi te hi kan dawr teuh ang e heng hi hrisel nana tha mit tan te maw umm ka pi te in fel khawp mai hei ka dawr lawih mai a. Aw eh tah han bazar pawh a an ni leh sup sup mai a ni. Awle ka channel duhsak taka min en sak thin tute. Thupha ka chawi duh a duhsak tak maiin comment te min lo pe thin a ka lawm khawp mai ka lo inzir zel a nia tin ka sawi fo angin tunlai tah han hi internet wifi ah kan hmang hlei thei lo a a hmang thei chuan awm a keipawh ka video te pawh hi mi inah. Ahh wifi nei inah ka rawn upload mai thin a comment te pawh han chhan vek cheu ka chak nan ka chhang hlei thei lo chauh a ka hmai zah cheu khawp mai kan inah wifi kan nei ve si lo a mi inah phone hmanga va kal reng kha a inthlahrun awm ka tia chuvanga ehh comment rawn chhang hlei thei lo cheu ka ni tih te kha min lo hriat sak hram rawh u. Eh nakinah wifi te pawh kan hmang leh thei tur a ngai ila ka rawn chhang vek dawn chauh ania chuanin tunlai hi dam lo a tam a hei ruah tui a rawn tla a khua a rawn sa leh vak a hritlang awmna eh a tam khawp mai tih te kha ni se tichuanin hei bar zawn nei a har a eh sum leh pai kan harsa tlang a ni. Tin naupang sikul tun hi an lut leh tan a hming in pek luh te lo nia eh chung vel chu nia tawngtai na te khan theih tawp min lo chhuah rawh u rambuai awm chu an in awm tawh em mai awle tun atan chuan kha ti zawng kha ni leh mai se. Ka video te tir atanga tawp thleng min lo thlir sak thin avangin ka lawm e umm bye bye vek ule.